Luka bungsom pakhat tin heti hi ni a Isua khoi mun emo atong traya atong trai zo chuan azirtir mi pakhatin a hnena lalpa tong trai dan zo hanan azirtir ang khan min zirtir ve ta che ati a ani chuan an hnena in tong trai chuan heti hian tiang chu kan pa iming zo ro se iram lo thleng ro se ni tin kan ikopin chomin pe ang che kan swalte min ngai damang che keini po in kan eng lo ba te zong zong kan ngai dam thin ani thlemna min shwai lu chu ang che ati a tin ama ve kinan hnena inzinga tuin emo chian nei sela zanlaya hnena kalin chiana changper pathum mi puk tiro kachian zinin miron tlo a ama a hluitur engma ka nei si lo ti sela in chung mi in mi ti buai su tuna zong kong kharani a kafa te po ka hnena khuma an mu to thovin ka va pathei lo che ti in chang sela kati a cheu a chian ani awangin thovin ava pelona a adil ngut awangin thovin adu za tapiang ava pe ang chuti chuan kati a cheu dil ro ti chuan an pe ang cheu zong ro ti chuan in hu ang kik ro ti chuan an hon sakang cheu tu po adil piang chuan an hu china tu po azong chuan an hu china tu po akik chu an hon sak don ani nangni ho zinga pa hi afapa in changper dir sela tunge lungpe ang ani le sangha dil sela tunge sangha aya rul pe ang ani le artui dil sela khomwal kai kwang ape ang imni chuti chuan nangni miswal ma in fa ti thil tha pek na chang in sha chuan in pa vanami chuan adil tu te chu tharau thiang hlim awa pedon em ati a tin iswan ramhuai chong theilo pakhat a hnut chhuaka heti hi ani a ramhuai chu a chwa ve le chong theilo wa chu alo chong ta a ti chuan mi pui hovin mak an ti hle a nima sela chen chuan ramhuai lal belzebula awangin alom ramhuai te anho chwa thin ni anti a chenin ama fianan vanata shian an dila ani ero chuan an ngai to an te chu alo sha a an hnena khoi ram po mani in do piang an boral thin chung khat po mani in do chu an boral thin setana po mani a in do chuan a ram engtin nge adin chuang belzebula awangin ramhuai te anho chuak min ti si a ke hi belzebula awanga ramhuai te no chuak thin kaloni chuan in faten tu wangin nge an lo no chwa thin le chu wangin anni chu nangma ni ngai to tu tur te anni ang ame ro chu ke hian pathian kutzung awanga ramhuai te no chuak thin kani chuan pathian ram in hena alo thleng to ani ang mi chak chuan siam fam kim kinga a in aven chung zong asum chu him takin om reng thin nima sila aya chakzokin aron beya anhe hun chuan a in rinral thuam fam kim chu a chu saka asum alak sak chu asem dar thin tu po kalama tang lo chu mi dawani a tu po milak khom pui lo chuan ati darani ramhuai bolho chu mi ko chunga ta a chwa in cholna zungin tui om lo na muna te awa kawak thina cholna reng a hmulawa ka chhuana ina khan ka kirle meyang ati a tin awa thlen chuanin phia faya cheimoin a hmu a chu vele awakala ama aya swalzok ramhuai dang pasari aron shwaya chuta chuan an luta an om reng thina chu mishinga om zen hnung chu amasa ain alo thalo zok thin ani ati a
tin heti hi ni a chung thu te chu a soi lain mi pui zingan me che tu emo lo au chua ka anena ipai na pum chu a ham tha e in hu te nek po ati a ani ero chuan ani nima sila pathian thu sia a zom te hi mi ham tha an ni zoke ati a tin mi pui te chu anena aron in khom lain Isuan tun lai chuan te hi chuan swalan ni chin chiana an zunga nima sila zona chin chiana chau lo chu an hne na chin chiana reng pe kan hi lawang zona chu ni nawi khwa ami te tan chin chiana alo ni ang khan mishing fa pa po tun lai chuan te tan hian chin chiana alani ang chimlam lalnu kha ngai to huna chuan tun lai chuan te hne na hian a tho ve anga thiam lo a chan ti rang Salomon fin ngai thlatur ma in kol kilata alo kal si a ngai te u Salomon aya ropui zo kheta hian awmasin ni nawi khwami te chu ngai to huna chuan tun lai chuan te hne na hian an ding ve anga thiam lo an chan ti rang zona thu shila wangin an sim si a ngai te u zona ai ropui zo kheta hian a awmasin tu man khonwar an halin in hnuai pu ka anda ngai lo shai hnuaya anda ngai hek lo mi lu te chuan a eng an hmu theinan ada na chuan anda zok thin ani itak sa khonwar chu imitani imit afim chuan itak sa po apumin a eng chuak thin achiat ero chuan itak sa po athim zo vek thin chuti chuan I chung eng om chu thim alo ni dalo mo ti in fim khurro chu wangin taksa hi khoilai ma thim lawa apuma a en chwa chuan khonwar eng na satakin a en changin a eng chuak vekang ati a tin a soilain farisai pakhatin ama chu a hnena choya soma ti chuan aluta cho akila Farisai chuan a chukil chu a hmuin chu ei ma akut asil lo chu makka ti hle a lalpa chuan a hnena nangni farisai ten no le thleng pon lam chu in silfai thin taka in ko chung lam ero chu hlebruk le swalin a khat si a mi a te u pon lam siam tu in chung lam po asiam lovim ne nima sila a chung a thil om chu mi re thei hne na pe ka tan hmang ro u ti chuan ngai te u in tan eng kim athiang hlim to ani nangni farisai te u in chung apike pudina te pardi te thlaitin reng te soma pakhat in pe thina felna le pathian hmangai na chu in ngai tha si thin nima sela chung chu asin in ti tur ni adang te chu ti thul chuang lovin nangni farisai te u in chung apike in khom na ina thut pha thaber ber tele dor hmuna chibai bukte in ngai na si thina in chunga pike thlan ti hriat lo achunga shelawami an kalthin ang chu in ni e ati a dan shetu pakhatin a hnena zirtir tu heng thu isoi hi keini po min hau ini hi ati a ani chuan dan shetu te u nangni po in chunga pike thil phur shi om tak te mi te in bel thina nangni chuan phur te chu in ku zung tang pakhat po in khoi ngai si lo in chunga pike zol nei ho thlan in te in sa thina in thla tu te tha an ni si a chuti chuan in thla tu te thil ti te chu in shat puin in rem te pui ani an nin an thata nang nin an thlan in te in sa si a chu wangin pathian fin na po in an hnena zol nei tele tir ko te katiranga a chin an thatanga a chin an ti du da ang chuti chuan abelati sen chwa chin zakaria mai cham le bia in inkar thi a thisen chuak thleng khan zol nei zong zong thisen leilung pian tirata chuak chu
tun lai chuan te chunga hian phuba an la theiang ati kha ani ka hrila cheu tun lai chuan te chunga hian phuba an la ang nang ni dan shitu te u in chunga pike fin na cha bi chu in kalbo puya nang ni la in lut si lawa mi lu tur po in khapsia ati a tin chutata achwa chuan le khaziak tu te le farisai te chuan ama chu antai tarana thutin reng an soi lui tira atong swal hlova mantumin an chang ringa pathianin athu kan charte malmin som sakro se lal Isua Krista chanchin atang hian damna mu ila lal Isua Krista hi kong le thutak nun na ani amen